Sinin chen na chuan meiche pakhat le mipa pakhat chu rawn langin du thaw tak hian an lo in fawpa meichhia zawk chu model jiangi ani du tawk anga ti in kal chu atuma chupa chuan a kuta vuanin unau nu ka unau pa kha ilangai to ringem ni ati alandana chuan amipa hi angai zong mek lai nawani a hmal loka thil thlen dan chu lo langin jiangi chu phur lutukin kekeng chung chuan birthday lumna chuan akala alo thok te chuan a thlen thu soi an tum chu soi lo tur ti in surprise tum thu chu a hril zeu jiangi ngai zong ja group pa upa zok jaw jing su chu run langin a thian te ho chuan jiangi chu engtika ngei nei don heile chen inin zoi to si a ti in an zot jang su chuan nei katum lo thuwa oi chung chu kanin zui thei ani mai ti in a changa midang te chu an lo nui a thian pa pakhat chuan chuti anga nei tum lo ani chuan ani ang meiche chelo lutuk so voi khat mutpui ve chu ka du ani alo ti jang su chuan ole chuti anga chelo iti viau chuan infiam pui turin kalape angche ati vela jangi chuan an thu soi chu lo shevekin jangsu lam chu aron pana jaw jing su chutia ang mai chuan mo min lo ngaya nanga zor mai thei kani lo ti in tur chuan a hmaya chuan a the kanin kara top ti in akala jingsu chuan awin min chena wanga thil thleng turi ngai to em alo ti jangi chuan thil thleng tur a sha kahlim hle don ti ka sha ti in a kalsan mak jingsu naw shen jingsi an hnunga ngoi renga lo thu chu alo khisuk suka jingsu le jingsi te hi nuhmun lawan ni a jingsi chan pa luming chuan jingsu hne na chuan unau nu so I thlem don lawami ti in a zota jingsu la chuan thuwa o yalom alo let le mayang alo ti mai si jingsi chu tho thutin ama pian cham an lom na chu chwasan chu atuma luming chuan asi khoya nge kal don ti in alo zot jingsi chuan appointment kanaya ka u ala om tho kha ti in akal jangi chu run lang le in jingsi chuan akonga chuan a run dum thuta idu ang chu keiman ka pe thei che alom unau nu alo ti tun hun chu run lang le in jingsi chuan ka u chu ila du viawami alo ti le a jangi chu a phone run ri in luming chuan jingsu rui thu chu aron shil jingsu chuan khanu khan min chen to a tiri chu sha in jangi chuan jingsi chu a fob le a jingsi la chuan phone chu off sak da in du tho tak chuan anin fo pa jangi chu adara pu in room lama chuan a lu pui a taksa chu khoi tirin a u aya alandan moilo te chu azota jangi chu alo ngoi reng thunga an pahni chuan chu zan chu an mangdun zui tabok zing chu lo ni in jangi mu chu ron harin abulla lo mu ve reng jingsi taksa a hamna te chu enin a zakru hle a zoimuanga thawin akor chu ala sok kalatum chia tia chuan a ke chu ulin jingsi chu aron harpha a akonga chuan rondomin engwanga kalngal tum nge ani thute nai tak taka chuan a zot jiangi chuan I unen kanin chen chawa a sha chhoi hlau lowem ni ti in a zota jingsi chuan a phur om ka ti zok dai ti in nui chung chuan fole chu alo tum jangi chuan nem sonin nang ni mi hausa ho hi in lo te nom vek ani hi ti in kal sana pona an chuak chu jingsu te ron lu chanin chuan in tokin jangi chuan a mai chu a thup nga la jingsi la chuan ka u in kanin kara sha ti du na nge alo ti jangi chuan o ti in a chang wata jingsu assistant jang chuan Mr. Zhao so young master a bialnu ni om tak abulla om bukani so alo ti jingsu chu an lampan chuan a kal nga la assistant jang bula mi pakhat chuan jingsi chanchin chu alo soi
assistant jang chuan I thu soya film crew ro yang master nu telam shen ho hi jaw ho ai an hlo om zo kanya alo ti chu pa chu angoi ta maka jingsu chuan asi heta engei ti in na zot jingsi chuan hei hi ka bialnu nia tuna chuan azak dewani hi nakina kala in hmasa ti rangche u alo ti a jangi chuan mai khup zonga jingsi lam hoya a om tlatawan chuan jingsu chuan a she theilaw jingsu chuan zak a thu ho takani chu ti in a kalsan an ni po chu an kalve nga la assistant jang chuan jingsu bula chuan khanu kha miss jang nen an taksa pen mang awa in angve alo ti jingsu chuan akol ngal jangi chuan a off wata jingsu chu le hoin an lam chu awa pan thale jangi chuan jingsi bula chuan tuna hiamin fop thwai ro alo ti jingsi chuan ka phur zong tak alom ti in du tho tak chuan alo fopa jingsu po chuan anin fop lai chu mu in ading le assistant jang bula chuan jingsi so ni danga chuan pona omdan film khur deuh to turin ishil donia ti in an kalsana jangi chuan an kala mu chuan jingsi chu anem sun nga la jingsi chuan akonga chuan wanin ka thla howang che alo ti an in kotan thleng chu jingsi chuan heta hian moi chen ti in mak chu ati hle a ka u in a pelo che em ni ti in a zot ngal jangi chuan ana tho na te pe kani thu chuan alo changa jingsi chuan in tam takane la yin ingma a pelo che amo ke chu ka u ang kani lawang u naw nu chance min pe mai ro ka duat ngotang che chu mai ba ka nizan kha ka voi khan anya mo I phurangai alo ti jangi chunu yin voi khatna a khati khop khan izeya me che sang sang iron shwa chin boka alo ti a jingsi chuan itan lekin ka zirani kha alo ti le jangi chuan chang to lem lo chuan ka ra tang chuan a chhuwa ka le hoin eng ang khop pun kalung leng mahse ka bialpa hlui naw kher chu ka koplawang che alo ti a chho san sin chu in thlakin model nal tak tak te chuan an tlero in bel te chu mipui mu atan chuan an lo phau lang me ka jingsu le luming te po chu lo om ve in luming bo sai alo ni an diamond pink moi tor zia te chu jisu chu alo shil mol mola mei che pakhat churon langin a su ti in jingsu chu arun awa jingsu chuan luming nen chuan in hmel sha tirin ruan ting ju ani hi kanupui hwal ruan chhung ko fanu alo ti a chutur chuan ati luming chuan model agency ya an director nena chuan jangi ron chwa tir to tur chuan ati a jangi te churun langin model pakhat kal yam cha chuan jaw jingsu an khwal lian ani thu le chelo ati za thu te chu jangi chu aron shila jangi chuan khatyang miten nom chu alo ti zeu anti ti thui ma chuan director chuan jangi chu kal to tur chuan aron ti a jangi chu akal ngal mipui ma a awa in lan cha chu mi te chuan chelo chu an lo ti hle a akut tapin diamond abun chu thiam dak chuan aron show jingsu le ranting chu in kailai chu mu in pa ngai tak chuan a om luya ranting chu chuan a su ente amoi zia so alo ti jingsu chuan luming bula chuan so kalo leyange mahse jangi ngei so miron pero se ati khera jangi chu athil bunan leidu awang chuan a phur hle a tungi alei tu tur hi ti in director chu azota director in jingsu ming a soi cha chuan a phur na te chu an re le zawek mahse a hlo tur chungai to in jingsu te omna lam chu an pana Mr. Zhao hei ithil leidu kha ati jingsu chuan keini lawin miss ruan hi muro ama tan hian ka lei sak do na kanupui hwal ani hi alo ti vel jangi chuan nupui hwal a ti in ngai twa miss ruan hei han ente kan diamond te hi amoin adang daya sin ati a amanza chu asoi bok
jing su chuan khat yang man te chu engma ni hleinem nang ni model ho po hi ka du chuan ka lei thei chewa sin thatak khan mu ti ro ti in ching chi tur chuan a hril luming chuan una pa hetiang chu a ti chi lawang alo ti a jing su chuan engatan ma chuan a ti lo hmel hle luming chuan jing si chu message thonin thil thlen dan vel chu awa shela jing si chu ron langin luming message a hmural chuan ranglutuk chuan anom na lam chu a ron pan ngal jangi te kha ron lang le in jangi chuan poisa alom poimo ber ti yangai to in a thing thi a jing su chuan om dan chu alo en ve renge jangi chuan noi sang chung chuan ranting ju chu zungbun chu abun tira midang te chuan an phone chuan thil thleng te chu an lo la ve vek jing su chuan jangi engtin ma a om lo a hmu chuan alung chu a oi lo hle a mahse a card chu pe in chu zungbun chu a leita thawe midang te chuan Mr. Zhao chu a romantic hle mai te chu an lo ti sap sapa ranting ju chuan Mr. Lu hei hi in diamond nei to berami ti in a zot luming chuan nilawe diamond sen moi lutuk anglet kan la nei alom ti in lo changa la le tur chuan an ti ngal jing si chu lo thleng to in thil thlen dan zong zong hmu chuan alom lo hle a phone call mang chuan anau te chu enge moni ti tur chuan a tir an staff pakhat chuan anglet chu ron kengin ranting ju chu a ron hmu a khoya tum mahse hei hi anon leito alo ti midang te chuan leito a an lo ti a staff chuan o miss jang tan an leito alo ti a khovela meiche mel thaber tan ani thu a soi boka a ti le midang te chuan a leitu chu a romantic hle mai an lo ti a jangi chu thing thi ya bun tir ve chu atum jangi chuan thing chi su he mi te ho anga mi zana nei lo ka ni lo alo ti khera chu angkat le sak tu chu jing si alo ni asira chang chuan alo nui vur vur jing su chu thin rimin jangi bana chuan a vuana akal pui ta dai ranting ju in aron au po chuan miron zui suang che a ti a ranting ju chuan kumli chuang model a kopan ti kha jangi hi animo ti in a ngai to ngal jing si chuan jangi te chu aruk chuan a zui ve zela showan nei na hnung lama chuan jing su chuan jangi chu a shwaya an chhak loka chuan jing si chu alo ding ve renge jing su chuan kanin chen na po ala rei lawa mi padang I kop nga lamo alo ti jangi chuan kanun dan chu ka thu thu ania I lo boina tura om lo alo ti ve mak khaza na I thil soi zong zong kha kala sheve kania a ti zuya jing su chuan I thin rim lai thu mai mai hi chu ka shepe lo alo ti khum le jangi chuan vale to ro inupui hwalin a nga reng chi kha a ti khera jing su chuan I thil ti dan hi ila in chir khopang ti in a kale jangi chu a thodeu hala jing si chuan a ko nga chuan ron wanin ka u chu I du to lo tak takami a ron ti su su jangi chuan atlireu ken lai chu mu in heng thil hi nangma ron le ani em ti in a zota jing si chuan chang lem lo chuan tlireu chu la in a thing thi a bun tir chu atum jangi chuan a ke chu la son vatin katani ron din awang kha chuan kalom lutuk mahse hetiang man tok lutuk hi chu ka in me ve lo alo ti lom thu chu a shila engta lom thu shil nge I du ti in a zot bok jing si chuan a ko nga chuan wanin a pot na ya mudun le a du thu chu a soye jangi chu a khideu saka nang le I u in an na I shedu em alo ti I u ang maya ni nomini ti in akia chuan a ra saka akal san ta mak jing su churon lang le in ranting ju chuan a ron ko la in nei nia hak tur en pui tur chuan phur lutuk hian a ron sawm jing su la chuan kapu wang chawa in nei tur kan ni hi nangma khan en mai ro ti in phone chu ada maka
ranting chu chuan jangi ti thik nan chawani mo khang hmuna te khan min lo hruai ti angai to in alung oi lo hle a secretary hne na chuan engtin nge kathil zun tir che khani ta ti in a zota secretary chuan o miss jang hi Mr. Zhao ngai zong kumli chung a thup ngei kha ani ti in a chang ranting chu chuan phuba lak ngei tum chuan ain se ru na samaye jangi te chu run lang ve le in a chanu nen chuan an hna an zo to ti in len chhuat chu an lo tuma an tho pui pahnih te chuan an lo dang ringot meiche pakhat senior model li chuan khoya nge kalin tum a run ti jangi chu midang ngai zong alo chu puya wanga chingchi a ngai dam dil ang chuan a run chho a video alar ja thu te chu a run soi khum vela jangi chu lo nu yin thil thalo tak a thleng ta amoka tia lom in she swal hle mai customer min ngen na wang chawa ti kani kha ti in chutia a chet wanga a hlo chu a mu ta dia ta midang te chuan tiang chu an chunga thleng ve se an lo ti ve ta sap sapa li chuan oi om lo lutuk chan om lo se khatiang khan I chingot lawang a lo ti le a jangi chuan senior nangma zok hian khatiang zana kha chu shachang zok turi ni lom li imi pakop nu puin imo kor halai police aman tir che kha anya ke chu thu thang mai chawanya nang chuan atak nge in iton kha alo ti ve ta kher midang te chuan mak chu lo ti in an lo soi le nak naka li chuan jangi engwangin nge kanun hlui I run soi chwa khera tu na lar chu nangma lom alo ti jangi chanu chuan a phone chu run phorin han ente engma lo hi ti in jangi ching chilai video chu internet a chang chuan alo bo vek to hi alo ni li chuan mak chu ati hle a jangi te chandun chu nu yin kan kal photangi anti a an kal san li chuan tu nge mo pui chin chele ti in angai twa jangsi te ron langin luming chuan heile jangi video zong chu ti bawani vek to e alo ti engwanga I u nau pa bialnu hlui hi ngai sak em nge mu ini le ti in zota jingsi chuan a u bialnu anga a en lo thu chu so yin thil thlenga piang shil zel tur chuan a shil zuya